ka channel lo tli chen tu te chi pai ka buk le ve ka cheu Rawtuai frozen shin dan hi ka lo ti lang do na ve na chanin hei an lo social media la ma te po kan mo chu chana chazok chine na da chazok ti te a freezer da chan tia chenin freezer ka da thop ten ti ta a katiang ka chi sang a oma chu wang chuanin ke ma yanin kum tina ka da chin dan hi ka lo ti langa nga ti yanin a season de Rawtuai lo season de thleng yanin kan la e china engma adang lamna om ngai rawani chu wang chuanin ka da chin dan hi a chaber chu ka tilawa maro chu achave ani hetiang yang ke pon kumtluanin kalau da chave china chu wang chanin kada chindan hi lo ti lana cha in ka sha a chanin hi kalau da zau chep to ada phe chu maro chu in lo sha ve in lo changkai pui ve tan ti in ron ti lan kha cha ka tia video kan siam le ni a Rawtuai ti Rawtuai ania hei kan omna hian Mizoram ani lawa Rawtuai Mizoram Rawtuai kan ti ang te kha om ve lawa hei Rawtuai hi kan neya kan nei ve a hei Rawtuai hi tiang ka da chachena Mizoram ma kom pon ka da chen thota chanin hei heta hian hei ka da masak to kal ma zala ma ka da to na hei hei ta hei vaimim ti po ka da a vaimim po ka chum sawa chuanin hei tian akom pan deuh hlek nen khan ti khan kada ta hei nakina kan ei du huna chadewin kan chu manga kan chum mina chuanin vaimim thar ang khan ni le mei bokani chu vaimim po ti hian frozen thei ta ni chuma chuanin hei heta kada khat to hi kan la chhuak le dewanga kan enti rang chawanga hei ti khan atui ka da ni chu achum na tui khamo achum na tui kha ka da ta a khat vek achim vek kha ngai kher chuang lo ni chu achim lo chim po hi engma dang lam na umai chuang lawa ti hianin ka rem deu ti han ka rem alen tam nan ka tia chuanin Rawtuai khati khang Rawtuai khati khang ka da ta a i achim vek kher lo khan achum na tui kha engemu sat kha ka da ta chuan ti hian airtight container a hianin ka da a chuan ti hian ka chin phui ta chuan ti han fridge a ka da ni chu freezer a ni lawin fridge a ka da ta hei po hi achim lawin mo achim lawin tui ka da ta a hei po hi kala da bil lenga chuan Rawtuai hi ka chan hi kan chumi a kan siam tok ang khanin ka chan lo ta kha aya lian pui khan ka chan ni chu na kina siam don huna la chan te le tu khan na lian pui khan ka chan ta a hei ti hian ka da khat vek ta a chuanin hei ka chum na tui hi ka lei do na achim vek lo tur ti na ni chuang lawa tui kan lei kha i da na a zer khan du chuan chim po ni da thei ni chu na se i da na burin a zer lo kha chuan achim vek po angai kher lo ti na ni chu mo chanin hei ka lo da khat ta chap ta a hei hi a chin phui dewin kan chin anga chanin fridge kan da to do ni freezer a ni lawin fridge khanin a hnuaya te mo ka ti khan rem chang la ya khang kan da me yanga chanin ti khan Rawtuai om lo huna Rawtuai bai te kan e me don ti na ni chu ti khan tu motalin in lo changkai pui nge ka pe se
ka video le a kan in hule chau don ya